le ngai thatu te che bai le ve ko le thon thu ngai nom le zir tir na ne thatak mai kalau chiar le do na in lo hlok pui nge ka du in ka be se hle ani man lai hian thingtlang kho pakhata hian lungker tu a oma a ming chu meksa ani a meksa chuan a hna chu a thiamin a hre chiang hle a lungte chu a en mai mai po in enga ta na man chi nge ti chu a hre thei ngal thin ani ama ero chu meksa chu ani na chuan alung oi theilawa lungker tu ani na chu na hniam taka anga in a aya na sang jok le na za om tak tho adu ani chutiang chu ani awangin mi hausa le mi thil ti theimel tak tak a hmu te chuan meksa chuan an mani angni chu achakin awt em mai thina ani na le adin hmuna chuan alung oi theimol lawani ni khachu ni dang ang bokin meksa chu na thok turin ram hnuaya akal chuaka lung a ker thina hmuna chuan lung thatak mai kerata na du thu cham chu a hmuta a chu chuan meksa chu ati phur hle ani ti chuan chu lung chu a han ker chanta a chunga chang chuan thil eng mak tak mai hi alo chuaka feiri eng tle sep sep mai chu meksa ma a chuan alo ding reng mai ani feiri chu a hmu chuan meksa chuan mak ati hle a hne na chuan tu nge ini ti in azota feiri chuan meksa hne na chuan I thamo mex aria e kani a he lung pathian hi kani e ti in alo changa meksa chuan mak ati chuwa sawa feiri hne na chuan ka hmingi sia ilo chuan pathian ni amo thil oi om lo takani alo ti a thil mu chuan a thongin oi mai harsa ati hle ani feiri chuan meksa hne na chuan I thil mu lai mek po I oi lawamo ani chuan lo en ro le ati aria I chuan ado ye chama makdeu main meksan lung a kertlak to sa chu a omna hmun nga ya chia chuan ava in belgium le thlap mai ani ti chuan feiri chuan meksa hne na chuan ti kha chuan iring tu ang chumo ati meksa chuan alung kertlak sa to feiri in ada le dai mai chu poyati in a ui hle engthil nge moi iti tak mai le kalung kertlak sa kha kanileng na ani asin ti in poiti mel takin asuya feiri chuan meksa hne na chuan poi ka ti hle mai ma se helung hi ka in animiau si ani khongai takin ti chelo sham ro chutianga iti ani chuan idu apiang ka pe angche atita ani meksa chuan feiri thu choi chu angai ven hle hne na chuan iti tak takami thil eng po min pe thei tak takang mo ati feiri chuan o te reng mai thil eng po ka ti theialom ti in alo changa meksa chuan ani chuan a tha ama ero chu tuna mai hi chuan ka thil du ber po ka shelawani in ngai tu anan hun tlem te kamamo ani chu rem ATM ti in feiri hne na chuan achuya feiri chuan ole buaina a om love I thil du I soi ka sia theinan I kor ipte a khan kalau omange ati feiri chu lunga achanga meksa kor ipte a chuan aluta ani meksa chuan achunga thil thleng chu mak ati tel tela ama chuan achong mol maya vo ina kanileng na aya kadu apiang kanei thei tak takang mo amak hle mai engthil nge kadu ang o ati ti chuan a hota khochunga thlen hnu in akalna kong bul maya chuan mi hausa in ro pui tak chu a hmu in bula chuan chia hlo ten na an lo thoka chu in nei tu sumdong hausa tak chuan a chia hlo te chu thu pe in alo veng ani sumdong chia hlo te chuan rangka chakle tlereu man to chi hlir mai chu an lo thiar meka chu a hmu chuan meksa chuan a odle ta em mai ani ti chuan meksa chu ama in achung le tamol mol maya engtin nge a hausak em theile
ama ang so ni ve ka van chak tak em atia chu ve le chuan akor ip te chang chuan feri kha alo chuang chuaka mek sa hne na chuan I thil du ma saber chu isoita e idu ange in sumdong hausa taka chuan ka chanti rangche atia feri in asoi zo rual rual chuan thok le khata mek sa chu sumdong hausa ema alo changta ani mek sa chuan sumdong ti dana mu ang khan achia hlo te chu thu pe in a han au vela chia hlo te chuan an hlawin a thu chu an oi em mai ani mek sa chuan a om dan chu nuam ati hle a rang ka chakle poisa te chu anga ema a ho sakna han chen vel chu nuamati in a hlimpui hle ani ni khat chu khola ya aleng chuaka ni chu asat awangin mek sa chuan shiom ati hle a ni chu a han en chawa ni chuan indi theimel takin alo enin asia ama chu lo musitle nui so ang tlatin a mu bokani ti chuan mek sa chu ama in achung le tamol mol maya ni khian thila ati theiber ani don hi thil dang zong zong ai po in adin mun khi a thaber ani chu wangin ni pathian ni khi ka chak tak set ani ati le ta a chu ve le chuan aip te changin feri kha alo chuak le ta a feri chuan mek sa hne na chuan I thil du isoi kha kalo shia ani tu na chuan ni pathian chu ini to ang ati le ta a feri in asoi zo rual rual chuan mek sa chuan amit a han menga ama chu ni pathian alo ni le reng to mai ani ti chuan mek sa chuan nuam ati le ta hle a ni chu adu na zona pianga asatira ni sa tak chuan mi hausa tak tak te chu ati shi om hle a chung chu a mu chuan mek sa chu a in ti thein a hlim hle mai ani ni chu asat awangin thlai te thing te po an lo ro zota a lo nei tu ri thei tak tak te chuan pathian hne na chung cha in ruwa asur theinan an dil ani chung thil te chu a mu chuan mek sa chuan in thiam lo na le shi om ti na chang po ala shi chuang lawa a thil ti theina chu a chuang hle ringot mai ani ma se abe se ang chuan thil chu akal ring ta hau lo maya re lo te a chuan lo nei tu te chung chai na chu pathianin alo shia chum alo lang chan ta a ni eng chu an ron hlia dai mai ani chu chuan mek sa chu ati thinjim hle a ama chuan a chung le mol mol maya chum hian kani eng aron hlia dai mai ka ti a zia chu keima ai hian thila ati thei jok ti na ani mo chum pathian ni chu ka du jok hle mai ati le ta a chu thu chu asoi zo ve le chuan feri kha alo chuak le a mek sa hne na chuan I thil du kha kalo shia a tu na la la hian chum pathian na chuan ka chanti rangche ati le ta a feri in asoi zo ve le chuan adu ang nge in mek sa chu chum pathian na alo chang le ta ani chum pathian ani le nu chuan mek sa chuan a dan chu nuwa mati in alung oi hle a nisa chu hlia turin chum asiama ruwa tam tak alo chur ta a chu chuan tuilian na sa tak asiama mi te chu an mang ang em mai ani a thil ti chu mek sa chuan a han thlira a in ti thei hle a mi turna te chu she chang lovin a thil ti theina chu a wan pui hle mai ani chutia nuam ti taka a lai chuan khi chak tak mai chuan mek sa chu anwai thut maya mek sa chu amang ang ta hle maya ama chuan achung le mol mola alandana chuan chum ai pu in thli hi achak zo ka ni hi mole adu to ka min nuai lai kha chuan engma ka ti thei si lawa chu wangin thli pathian ni hi ka van du tak em ati le ta ani chu thu chu asoi zo ve le chuan ama ang bokin feri kha alo chuak le ta a mek sa hne na chuan thli pathian ni idu amo idu ang chuan thli pathian na ka chanti rangche ati a feri chuan amijik mangin mek sa chu
thli pathiana achan tir le ta ani na tharawang chuan meksa chu alom le ta hle maya thli pathian ani na angin thil ti theina dang anei le ta a theina hmang chuan chhum te chu a chem fai duak mai ani meksa chuan a thil ti theina thar chu man nuam ati in a in ti theile ta hle maya ram hnuaya thing te chu na takin a chema thingkung te chu atliak rem rum maya meksa chuan poiti na reng anei lawa a in ti thei hle chokani chu po chu ala du tok talawa in tam tak ati chia a mi ten an tur na sajia chu mureng ma se achakna chu achuangin nuam ati em mayani chutia in ti thei taka a thlo kwal vela chuan akong en na changpo a shelawa lunglian tak chu asuta a meksa chu a thinjim hle a lungpui chu chem chim the injingin a thei to pana in a chema ma se lungpui chu a cheson ei lawani chu chuan meksa chu atilung oilo hle a lungpui laka hi chuan thli chakna hian omzia anei lawani hi ati a ti chuan meksa chu ani na me ka chuan alung oi le talawa lungpui pathian feiri kha akauta a anhe na chuan aria nangma ang hian lung pathian ni ve hi kadu ani thli chak tak pu in min hne theidon si lawa ati a feiri chuan chung te chu thil ol sam tak ani ang chu iduang nge chuan lung pathian chak taka ka siamang che ati a asoi zo ve le chuan thil eng em alo lang thut maya meksale feiri chu an bodun ta ngalani chu ta tang chuan meksa chu lung pathian alo ni le ta a lungpui chunga chuan thu in a han hoi kwal vela thil ti thei bera inga in nuam atile pekhle ani chuti la chuan a thian kom nge tak tak pani chu lungker turin an lo kala meksa chuan alo en ringa makati hle a ma se a thian te pani chuan ama chu an mu ve theilawani pakhat jok chuan a thian pa hne na chuan he lung hi a tha hle mai kan du ang tak chu kan mu fu ta e kan van nei tak em ti in asoya a thian pa chuan ni e alo mom khop mai kan tan ngal do na mi niang alo ti ve boka ti chuan an pani chuan meksa omna lungpui chu an ker tan ta a thir khen hmanga an han khen chuan meksa chuan na alo tuar zela a thian te pani ne na chuan nilo du tok te u mintina ania khongai takin top sham ro u in chiam pa meksa kha kani hi atia a au chel chul maya ma che a thian te pani chuan a chung chu an she ve thei si lawa an chun zum zel maya ni enge mo chen hnuwa chuan a thiam pakhat jok chuan lung pakhat chu a kheng thata a chuta zet chuan meksa chuan na ati zualin a in chhir to hle ani ti chuan ama chuan a chung le tamul mola lungker tu te an lokal ma kha chuan lung pathian ni hi thil ro pui takle ti chhia theilawa kalonga ya ma se ka shi chualani ka hun kal to a kani na khan lung oi lovin midang o reng rengin kalo china tu na chuan kani na pangai aya thazo kha engma alo chuang lawani ti ka shi thiam ta e ama a kani na pangai ang khan le theila kavan ti tak em ati a asoi zo rual chuan adin hun panga ya chuan ale le ta ani chumi awang chuan meksa chu alom hle a thil tam tak aton hriat nu chuan mani na thole din huna pianga lung oi thiam a thaber ti ashita ani ti chuan meksa chuan feiri hne na chuan aria ichunga hian kalom tak zet ani khang thil ni ka chak em din huna ka din ta ka chang khan thil thatak ka zir chuak ani tu na tang chuan ka hnapa ngai kha taima tak le lung oi takin ka thok thei to ang mang tha le ati a ti chuan meksa chuan ani na le adin huna chuan lung oi zel azir ta a midang te o reng anun chu atum to mi alawani meksa chuan
a hna chu phur tak le taima takin a thuk thina a hma chung ain anun po a hlim to zoka a thorim awangin a tho chua po alo tam deuh dewa hun engemaw chen hnuah phei chuan mi hosa tak alo ni ve ta ani ti chuan meksa chu mi tha tak ani awang le a taimak awangin alo hlawtling ta a thorim na chu mi te chuan an za in an ngai chang hle ama chu an ngai na bokani kan thon thungai thla ka chang khan zirtur tam tak kan neya keini po in midang te ni na ota it sik lovin kan din huna hian lung oi sirila ma se ke ma nia theina chu hai chua kan tum ngei bok turani chutiang ni lawa kan mai chuan ke ma ni a theina pathian in min pek chu shemia lovin kan don ti na ani chu wangin kan thona zona pianga taimak chua chinila pathian in theina min pek te hi man changkai kan tum cheu don nia